Awle min lo ngaithlatute in zavaiin chibai ka rawn buk leh cheu a, hei lo dam that ngei ka beisei a, dam tha lo te kan lo awm a nih chuan dam tha vek turin duhsakna sang ber ka rawn hlan hmasa che u a ni. Kan story thihna chauh lo chuan tih story kha kan ngaihthlak chhunzawm dawn nia aw, a ziaktu Ghost a fan ai khiang te. Aizawl lama nu Mami pawh a pana chhuk thlakpui nghal vang vang atang khan vawi khat mah ka la kal leh lo. Chutah ka ngaihtuah chhuak thut a, a u kha chuan min huat ve loh kha mawle tiin a u Zothani chu hmuh a tha in ka hria a. Enge an boruak tia va kal tum chuan ka insiam nghal mawlh mawlh a. Chutia thawmhnaw ka hak mawlh mawlh lai chuan number lawng atangin phone call a rawn kal a, Hello tiin kan lo chhang vat a. Numami u Zothani aw ngei mai chuan, Puite rawn leng lawk ta che a rawn ti a. Keimah chuan phurna a rawn siam thar, Aw le ka rawn thleng vat ang tiin ka lo ngaihtuah rauh rauh lai ni bawk si nen phur takin keipawh chuan ka chhang ve vat a. Kan inbiakna chu ri tawpin Zothani in luah lam pan chuan ka kal ta nghal. Kawngka chu kan kik dat dat a, inchhung lam atang chuan rawn leng rawh tih a Zothanin min lo chhawn vat avang chuan inchhung lamah chuan ka pen lut nghal thuai a. Chutah thutthleng seiah a opposite ah chuan ka thu nghal a, engmah sawi lo chuan min lo en reng. Ka tawng hmasa dawn nge a tawng hun ka nghak ang. Numami chanchin hre lovin ka awm rei tawh bawk si. Engtin nge a awm a chanchin ka hre chak tawh. Ka inngaihtuah neuh neuh lai chuan Puite a rawn ti hmasa ta hlauh mai. Numami nen hian in inthen a ngai a ni a rawn ti chhuak phawng a. Chutah Zothani chu en vatin engvangin mak tih hmel deuh chuan ka ti thuai. A pasal tur hi hman atanga hual lawk tawh a nia, ka pa thianpa fapa a nia. Ka pa hian neih tir ngei ngei a tum a, chu chu a thutiam a nia. Bawhchhiat pawh a tum ka ring lo. Ka pa mizia chu i hre vek ang a. A tih tawh loh ah chuan nawr luih theih a ni lo. Thil tha lo i chungah a thlen ka duh lo. Chuvang chuan tlang taka engkim hrilh che ka duh vangin rawn leng tura rawn sawm che ka ni, a ti leh a. Mahse Zothan, Numawi nen chuan inthen thei kan ni tawh hleinem. Kan induh tawh viau asin tiin ka lo chhang leh vat. Ngawia insum hun nia ka hriat loh avang chuan chhan ve zel chu. Ka tum rilru ran. Ka hria alawm in induhin in inhmangaih tih pawh ka hria. Nu Mami awm dan leh a melh dan, a biak danah che pawh hian engkim kha a tir atang khan ka hre ve vek. A bulah pawh ka pa thusawi kha hre reng ang che. Puite nen hian inkar siam tum buai, inkar siam tum miah suh aw, buaina a awm phah zawk ang tiin vawi duai lo ka hrilh. Mahse. A duh zawng tak i lo ni a nia nge tiang hi kan thleng ta chu a nia. Mahse, inbansan tur hian a tu ve ve tan pawh khual a tlai lo. Nu Mami pawh ka pan kut a thlak nasa a, a phone pawh a laksak hmak a, pawnah pawh a chhuah phal lo. Dinhmun khirh deuhah a awm mek a, a dinhmun khirh deuh atanga tihzalen theitu chu nangmah chiah i ni. Bansan la ngaihven tawh suh ka ngen tak meuh che a ni. A thusawi pawh chu ka bengah a lut mumal pawn ka hre lo. Ka en ngai chu ka lo en ngur a, a sawi tur pawh ka hre tawh lo. Nu Mami chu a pan kut a thlak maw? Pawn chhuah pawh a phal lo maw? Chu pawh keimah vangin tiin ka hriat tawk lek lek chuan ka phun sep sep a. Ka thin ka thisen a rawn lum nghal pup pup a, ka kut ka hum ruh nasa tawh. Kut thlak chakin ka tui hal a ni tawh ber. Eng pawh ni se Nu Mami kut thlak tu chu tu pawh ni rawh se. I chan tawk chu i hmuh ang tiin sawi chhuak lo chuan ka thinlung chuan chu thu chu a sawi mawlh mawlh a. Tichuan ka ding thut a, Zothani chuan mak tih hmel deuha min rawn en hu pah chuan Puite i thinrim ami a rawn ti leh a, ka khur der der tawh. Chhan enah pawh ka en tawh lo. Chutah a rawn tawng lehin insum hram hram rawh, ka nau nen hian in tan a tha ber ka duh zel a, mahse tun thu ah hi chuan Ka thuneihna piah lam a ni. Nu Mami pawh khan hrilh che a duh thin a. Mahse, u ka hrilh ngam thlawt lo. Heti pawha a insit tawhna ka laiin ka hrilh chuan a rilru a na lutuk palang a ti fo a, bansan hram mai rawh. Hnuk ulh lek lek chuan a rawn ti a. Chutah ka kut hum chu inthlah dulin, Ka haw ange, mahse ka bansan dawn lo, ti hmawkin ka chhuak nghal hmak. Kan in lam pan chuan chak tak maiin ka pen nghal nghauh nghauh a, zan dar sawm vel vel bawr mi mut rem vel a nih tawh avang chuan khawlai pawh mihring hmuh tur an vang tawh a. Ka inngaihtuah reng a, Nu Mami ka hruai a ngai, pasal a nei thei lo, midang ta a ni tur a ni lo, pasal a nei a nih chuan keimah chiah a pasal tur chu ka ni, ka ti mawlh mawlh a. Chutah ka pen lai chu ka ding chawt, hruai dawn pawh ni ila engtin nge niang, amah ber a biak tlang thei si lo. Ka hmai chu tuai puat pah chuan ka huih pup a. Mawi a hrilh phawt mai a ngai a nih hi. Kei ai chuan ruahmanna a siam thiam zawk ang tiin ka phone chu ka ipte atang chuan phawrh chhuakin Mawia phone tuma a number ka hmet chhuak chiah chu zan rei lam a ni tawh si a, a naktuk lamah tawngkamin ka hrilh zawk mai ang ti lehin ka phone chu ka ak tha leh a. A tawp a tawpah chuan Mawia chu ka phone ta nge nge. Mawia chuan, Aw eng a ni ta a rawn ti nghal vat a, chutah i nei awm em? Ka ti ban chat a, Aw awm e a rawn ti leh thuai thuai a, Ka rawn kal ang lo awm rawh ti hmuk chuan a rawn tawng leh tur pawh ngai chang tawh lo chuan ka off nghal hmak a, a rawn sawi tam leh dawn lutuk a, ka thil tih tum a hmanhmawh thlak si a, hun awih awm leh dawn tlat. Kawngka pawh kik buai lo chuan ka hawng nghal hmak a, Nu Partei chuan, E Puite! Rawn leng rawh, min lo ti thuai a. Chhang ta lem lo chuan thutthleng ah chuan ka thu nghal vat. Nu Partei pawh min ngaihsak tawh lem lo chuan vuk chaw khai pah chuan a chhuak ve nghal mai a. Chutah Mawia pawh room atang chuan rawn phei ve che in min rawn nuih sup pah chuan, E kha, i va rawn thleng rang ve, a pawimawh hle niang maw tih pah chuan ka bulah a rawn thu nghal vat bawk a. Pawimawh teh reng mai, pawimawh tih piah lam a ni, ka lo ti thuai a. Han sawi lai eng thil pawimawh nge zing zingah rawn kal ngai chu tiin nui vur vur chung chuan min rawn thlek a. Chutah Mawia lam hawi pah chuan, A, eng lo a nia, nu Mami lam a nia, ni zanah u nen kan inbia a, pasal a neih tur vel leh a pa in a phone a laksak vel te pawh Pawn chhuah a phal loh chungchang te engkim a sawi a, min puih ka ngai a ni thianpa tiin Mawia chu ka en a. Chutah ka darah min rawn beng thak thak pah chuan lungngai reng reng suh, ka awm alawm, theihtawp kan chhuah dawn a nia a rawn ti chuan ka thawpik lutuk chu tlem chuan a veng deuhin ka hria. Mahse hma bak a la tam a nia, nu Mami ber kan be thei bawk si lo lai hi a ni ka buaina tak chu. Chutah Mawia bawk chuan A pan phone a laksak si chuan engtin nge nu Mami chu zuk ruk dawn pawn kan biak pawh thei ang a rawn ti a, kha kha lawm ka buaina lo tih vat ka duh. Chutah amah bawk chuan Zothani be leh ila, a thiante phone atangin biak pawh dan dap ila, ta tang chuan tih dan kawng a awm mai thei a rawn ti leh chuan a huna zak thei lo, tawng duh tawngkam thiam tih takah ruahmanna Kawng sah dan tur pawh i lo thiam e ti a va pawm mai ka duh rum rum. A tha viau ang tiin ka lo chhang vat a, kan intawnna tur kawng chu paltlang tura tamin hmachhawn tur a va tam dawn tak em. Tin kan ruahmanna hi a fuh kher angem? A kal tluang kher angem? Kan hre lawk bawk si lo. Ka rilru ngaihtuahna chu a rawn indawt zut zut a, ngaihṭha deuh khan lo awm phawt la, Zothani chu keima'n ka lo bia ang a, Number pawh neih dan ka lo ngaihtuah ang. Kan biak pawh theih hlauh chuan ka bike in kan hruai dawn nia, Mawia'n a rawn tih leh chuan, Thianpa ka lawm e. Engtiang emaw chuan ka chunga i thatna hi ka la rul leh vek ang che tiin ka thianpa chu ka va kuah nghal a. Chutah ka hnungah rawn beng thak thak pahin, Thian karah inrulh let an sawi ngai lo a rawn ti a. Haw tuma pawn kan inzui chhuah chuan nupa te chuan, Puite, chaw ei ve nghal mai la a rawn ti a. Ni dangah ni rawh se, lo ei teuh rawh u tiin ka lo chhang ve vat a, chutah ka darah a rawn ka darah a kut rawn nghah pah chuan Mawia chuan thianpa, lo lungngai lutuk suh aw, engkim a tha zawngin a kal vek mai ang, Zothani pawh ka bia ang a, Misual a ni lo a, ani pawh in lamah a tang em em ang, a rawn ti a, ka lu ka lo bu leh nghat a. Ani leh chaw ei tui phawt le tiin kan in lam pan chuan ka kal nghal nal nal a. In ka va thleng kawngka ka lut chiah chu Tetei leh Kimtei chu an rawn hawi rual thawt a, titi muk hmel deuha lo thu dun rialin chutah Tetei chuan, U khawngaih ka la a rawn ti vat. Filter tui dawh pah chuan Mawia te inah ka ti hmuk a. Mi mah rilru hahna ka laiin Kimtei nen ber kher an lo awm dun a, Kimtei chanchin hi a sawi peih si. Ka pa bulah pawh Moa a i thu te hi a sawi fo a, rum tak hian ka melh hrep zel. Kimtei lah hi zan achang hre bawk si lo, zing atangin zan thleng hian a rawn kal deuh chhen bawk si. Chhuan lam fahrah te te hian Nu Mami nen kan inkar pawh. Numami nen kan inkar pawh a hre ve reng a, chuti chung chuan ka naute tei leh ka pa atang hian hma hi a lo la ve reng bawk a, ka thengthawngah a thawk pha mang si lo. Tui chu in khawlh khawlh pahin filter burah ka ding reng a, ka awmna lama phei pawh ka tum lo. An awmna lama phei pawh ka tum lo tak chhak lamah chuan kalin thuthleng hniam chu lain ka thu nghal a. Chutah Kimtei chu rawn pheiin, Puite, vawiin enge thaw i rel? tih pah a no taka min melh ralh pah chuan thutna chu lain a rawn thu ve nghal a. Ka hre lo le, lo lamah kal ka tum dawn nge ni? Ka lo tih chuan Tetei chu rawn phei pahin, Kimtei hi rawn feh ve a chak a, ka lo sawm a, kan pathumin va feh mai la, a pawi em tih pah chuan min rawn en a. Nang nu hi chu aw, enge i lo sawm thawt thawt? Ka hmuh peih loh zia pawh i hre vek a, hel hram hram dan ka ngaihtuah thin pawh a hretu i nia ti a, hau nghal nghek ka duh rum rum. Rilru hahsa nen Kimtei nena feh ho leh bawk thaw hi a pik zualin ka hria. Pawi e ti dawn ila amah Kimtei ber a awm ve kur bawk si, amah la duh leh duh lo ni mai alawm tih pah chuan ka thawhsan daih a. Ka pan chhung inkhawm a hman mial mial lai chuan ka phone chu a rawn ri a, chaw ei tur chuan kan thu thap. Chutah ka pa tawngtai zuah a men rual chuan ka tho tharh a, ka pa chuan min lo melh nghal vat tih pawh ka hria. Ka phone charge na lam chu ka pan vat a, chutah miss call one tih lo langin Mawia tih hi lo inziak kalh a. WhatsApp ah lutin Mawia chu ka va text a, chaw kan ei lawk, chaw ei khamah ka lo phei vat ang tih chu ka thawn nghal vat a. Ka phone chu off thim leh in ka chhungte awmna lamah chuan ka phei vat a, chaw chu ka va ei ve nghal hmak. Tumah tawng lo chuan ngaw rengin chaw chu kan ei mial mial a, chutah ka pa chu rawn tawng charh charh in, Mama, hei kum upa lam kan nih mai bakah hrisel lohna ten min tlak buak reng a, kan dinhmun harsat zia te in hre vek a, nupui pasal zunna kawngah te hian mahni zawl tawk te hi hriat tur a nia. Kan dinhmun mil lo lutuk hi chu a tawpah keimahni kan intihrehawm mai mai thin a nia a rawn ti charh charh. Tetei chuan min rawn melh vatin, Nia, keini inchhungah chuan an khawsa ve thiam lovang khawpui mite hi chu min hmusit mai mai ang a rawn tih zawm ve leh a. Va melh kur pah chuan ka puar tih pahin ka tho nghal vut a. Mawia te in ka va thlen chuan nu Partei chuan min lo be siam siam a. Chutah Mawia chuan, Thianpa ka room ah inkawm ang rawn phei rawh tiin tichuan tho vatin Mawia room lam chu ka pan ding nghal. Chutah a thutna bul setah an zuk thupah chuan enge chanchin kan ti nghal sa sa a. Aah englo ania Zothani chu a hlauthawng lutuk a, min pe nghal duh lova buaina a pun lun mai mai. Ka pa leh kan unaupa Fakzuala hi An hlau, an hlauhawm sia Numami lakah hian a buaithlak dawn lutuk a nia, a ti a, tiin Zothani tawngkam vel chu an sawi par par a. Ngaw rengin ka lo ngaithla a, chutah ka nawr lui tlat a, a tawpah chuan a thiannu a kawm ngaih ber, an inah pawh chuan kai ngun ber Zonuni number min pe a, amah amah pawh chuan engkim a hrilh a Zonuni chu Zonuni atangin chanchin kan hre thei dawn a nih hmel a rawn ti leh chu. Ka thaw huai mai. Numam, ka rawn hruaina tur che tumah min dang lovang, tumah ka hmaah an ding thei lovang, ka ti sap sap a, chutah Mawia bawk chuan Zothani pawh ka be tawh a, engkim a hrethiam vek a, zan inah len phei a tum a, Numami te in lamah tah chuan engkim ruahmanna a hriat thei ang a rawn ti leh zung zung a. Chutah, eng eng emaw sawi a kan tih tih chuan zan dar kua chu a lo ri ve leh der tawh. Ka haw phei eng nge ti a kan din ka haw phei eng nge ti a kan din tak hluai chuan Mawia phone chu rawn ri leh in ka zuk bih zeuh chuan number lawng atangin call chu a rawn kal a. Chutah Mawia chuan phone chu la vatin Hello a ti chiah chu. Aw, Nu Mam, keimah tia a sawi zo chiah chu a phone chu ka zuk chuh vatin, Nu Mam, keimah, Puitea ka zuk thuai thuai a. Lehlam atang chuan thawm chu a reh hmak a, Hello, i hre thei em? Ka zuk ti nawn leh chuan, I insum tih hriat tak hian Puite, i dam em? I tha em? Ka ngai lutuk che, a rawn ti tham chiak a. Aw, ka dam tha e, i tha zawk em? Ka lo ti let vat a, a pa te tih dan vel chu a sawi zung zung a. A inneih dan tur an ruahman te leh a thiannu a rawn kal a, a hawna a la rei loh thu leh zan in chu phone a kawl tir dawn tih te chu a rawn sawi zung zung a. Chutah lo tawng leh thuaiin. Engtin nge ruahmanna kan siam dawn? Naktukah rawn hruai tur che in ka rawn kal ang aw, ka lo ti nghal zung zung. Ka hmanhmawh tawh a ni. Muan channa hun a ni tawh lo tih ka hre ve tlat tawh. Chutah nu Mami chuan, Naktuah ka thiannu Zorini nen hian ka pan bazar turin min tia kan chhuak dawn a, tah chuan kan inhmu dawn nia, mahse kan inah chuan rawn kal suh aw, a rawn ti leh nghal vat a. Awle ka hrethiam alawm ka lo ti leh. Chutah naktukah chuan ka u faka a kal ve ka ring a, ka pa hian ka u faka hi min veng tur hian a ruat tawp a, mahse Zonuni nen thlim dan kawng kan lo zawng anga Zimbabwe tawngtaina ah khan inhmuh kan tum dawn nia, ka rawn kal hma chu min lo kalsan miah suh aw, a rawn ti zung zung a. Lo buk nghawk nghauh nghauh pah chuan awle awle keipawh chuan phur zet zet chuan ka lo ti a, ka pa hi a strict si a, ka dah phawt mai ange. Ka thiannu phone ka rawn hmang ru thei hram a nih hi, min man fuh chuan ka ruahmanna, kan ruahmanna hi a ke chhe darh leh vek dawn a, buaithlak leh vek dawn a nia a rawn tih leh chuan ni e, awle awle ka lo ti leh a, mutui mang tha aw upuite ka hmangaih che rawn ti sapin phone chu a off nghal a. Chutah, ka benga phone ka hmeh ber reng chung chuan khumah bawk chuan ka thu thla leh hnawk a, Mawia chuan Numami nen kan ruahmanna vel chu Mawia chu Numami nen kan ruahmanna vel chu kan hrilh nghal zung zung a, a bike chu keng turin chahbi chu min pe nghal, ka va lawm thin em ka thianpa chungah hian. Chutah a room ka chhuahsan dawn chiah chu i pa kha engkim hrilh ve ang che aw a rawn ti leh hram a, chutah ka kut chu phar zeuhin ka chhuahsan ta. Ka mamawh tur ang chu la khawm zung zungin bag ah chuan ka khung mawlh mawlh a, chutia ka insiam melh melh lai chuan ka pa chu room ah a rawn lut hlawl mai. Ka phu deuh dawrin ka hria, khuma ka chemte ken tum chu ka lo dah lang kher bawk si nen. Pawh hmai loh tih hriat takin ka pa chuan a en vat a, E khai, Mama, khawi lamah nge ka li tum a? a rawn ti dam thluang a. Chemte chu la vatin bag ah chuan ka khung vat, chutah thaw hawk pah chuan, Englo ania ka pa, nungmah mi ka hruai dawn. A pa ten pasal neih luih tir an tum a, ka hruai vat angai a ni ka lo ti ret ve hmiah. Thil zep kawl zep kual hun a ni tawh lo tih ka hria a, ka pa chuan chu kan ruahmanna engkim zep lo chuan ka pa chu kan ruahmanna engkim chu zep lo chuan ka hrilh ta vek a, chutah ka pa chuan muang ban chat chuan chutiang chu a tha dawn em ni? Mama mi pawi kan sawi a ni dawn asin. Thul leh zawk mai ta che, Pathianin i tan tha tur nupui tha tak hetia buai loh hian a pek zawk che ka va ring em? Muang deuh charh chuan a ti a, chutah ka luhlul a kal laklawh tawh si nen. Thulh thei a ni tawh lo ka pa, inthen thei kan ni tawh lo, lo ti let leh vatin ka awki te chu san lek lek tawh. Ka bag chu ak sawk sawkin kal mai ka tum chu ka pa bawk chuan. I tum tlat chuan a ni leh, Mama tluang takin i kal dawn nia, inphah hnuai tak zel khan aw, lungngaih hmel tak chuan a rawn ti leh a. Lo in enkawl tha la, ka rawn let leh vat ang tih chuan ka chhuak nghal. Bike chu tlawh nung nghalin hnung lam hawi kir tawh lovin hma lam pan chuan ka tlan ta vang vang a. Ceiling ah chuan ding zawkin ka phone ah ka phone ah chu kan phawrh chhuak a, Numami chu ka call nghal a. Chutah Numami chuan An chhuah tawh thu leh ka thlen chin chu min rawn zawt nghal thuai a, au fakan a zui ve leh zel thu te, fimkhur a ngaih thu te chu a rawn sawi zung zung. A tul ang ang kan sawi zawh chuan phone chu dahin ka ak leh hmak a, chutah ka hma lam pan chuan ka tlan chhuak leh nghal a. Zemabawk tawngtaina ka thlen chuan kawng sira bike chu kawng sirah bike chu hung thain ka phone bawk chu ka phawrh chhuak leh a, Numami bawk chu phone tumin ka phone chu ka hmet a, mahse a pick up thei lo. Chutah ka call nawn leh a, a la pick up thei chuang lo. Kan denna piah lawk dawr nghak te chuan min rawn melh leh hrek hrek thin a, mahse min enna chu hre lo ang chuan ka awm der lui ve tlat a. A khat tawkin nu Mami chu ka call deuh chian a, mahse a pick up thei bawk si lo. Enge i chunga thleng ta nu Mam? Chutah min rawn hrilh hram teh. Enge i chunga thleng ang nu Mam chu tal chu min rawn hrilh hram teh tiin ka phone chu ka kutin ka hum vang vang a, chutah ka phone chu rawn ri thutin ka lo pick up nghal thuai. Lehlam atang chuan aw hello Puite maw hmanhmawh hmel tak chuan Zoni chuan a rawn ti nghal sawk sawk a, aw ni e khawnge nu Mami ka lo ti thuai a. A ufaka kha a awm ve reng a, phone hmanna chance engmah a awm lo a, tunah pawh chhuan liam chhuan lam sawiin kan kalsan lawk a, chanchin ka rawn hrilh che ni hi a rawn ti zung zung a. Engtin nge ruahmanna kan siam dawn ka lo ti leh a, Zemabawkah kan thiante tlawhkawi kan duh a, kan va kal lawk ang tiin U Faka chu kan hrilh tawh a, mahse Faka hi a khirh lutuk a, ka pa kan hrilh ve lawk ang a la ti kual vel a, engtin nge ni zel dawn ka la hre lo, chanchin ka rawn hrilh leh ang che, ka dah hrih aw tih pah chuan a off nghal vat. Kawlah chu a tlai chak bawk si. Kawngpui chu chhui neuh neuh pah chuan ka phone ken lai chu Kawngpui chu chhuih neuh neuh pah chuan ka phone ken lai chu ka melh leh zeuh zeuh thin a. Eng message mah la awm lo. Ka huih pup pup a, darkar chanve vel ka nghah leh vang vang chuan Zonuni call chu rawn kal leh a. Hello lo ti vatin Nu Mami aw ngei mai chuan, Puite khawi lai tak nge? Khawi lai takah nge i awm? Hmanhmawh aw tih hriat deuh hian a rawn ti sawk sawk a, ka awmna lai vel chu ka lo sawi zung zung. Chutah phone kan dah fel deuh chiah tihah chuan Nu Mami leh Zoni chu ka lam pan chuan hmanhmawh tak chuan a rawn pen phei zung zung a, chutah lo pan vatin Nu Mami chuan min rawn kuah thlawp pah chuan ka ngai lutuk che tiin a mittui chu a parawl nghal kuang a. A biang tun tunah vuan chung chuan Nu Mam kei pawn ka ngai lutuk che lo ti ve thuaiin Nu Mami bawk chuan tuma hmuh phak lova kal ang aw tih pah chuan min rawn kuah leh nghal thlawp a. A samah ka lo chul sak heuh heuh a, chutah Zonuni chuan Muan chan chiah e tawh lo, kal vat rawh u, faka kha a fing si, a rawn um zui cheu, a hlauhawm a nia nu mam, a rawn ti a. Zonuni chu en pah chuan Zonun, ka lawm lutuk a nia aw, ka lo ti a. Chutah ka bike chu ti nung vatin nu mami chu a rawn lawn ve nghal vat a, ka kawngah rawn kuah nghal vatin ka hnungah chuan a bei nghal thlap, tluang takin ule tih pah chuan Kan invai liam nghal a, kan khua ka panpui dawn nge hmun dang ka panpui dawn? Kan khua ka panpui chuan an rawn um zui ngei dawn tih ka hre sa bawk si, ka ngaihtuahna a buai leh ta. Phai bawk kan thleng chiah tihah chuan motor chu ka ti ding thut a, chutah nu Mami chuan min kuah reng chung chuan Tinge i din? a rawn ti. I inchhir lo ang tiraw? ka lo ti leh nghal. Umm, ti a min rawn chhan chuan motor chu ti ning lehin eng pawh tawk dawn ila, kan hma hunah eng ang thil buai thlak leh khelh pawh tawk dawn ila, ka pianna khua lo khaw dang engvangin nge ka pan ang le tiin ka rilru chu ka siam a. Zan dar sawmbawrah chuan kan vangkhua ngei mai chu kan lut ve ta rawih mai, chutah kan in lam pan chuan kan inphur ve zel a. Kan kawt kan thleng chiah chu bike chu tha taka hungin Nu Mami kut chu rawn sak nghalin lut ang le ka ti. Nu Mami chuan min rawn melh ralh pah chuan ka zak e i chhungten min hua ang em? Min ngei viau lo ang maw? a rawn ti let ve leh a. Ka lu chu lo thin khumin inchhung lamah chuan ka kai lut a, kawngka chu kik dat dat a. Mi thum vel kan nghah vang vang hnu chuan Tetei chuan a rawn hawn pah chuan min rawn en dun nghal vat a, chutah ehe tih zawng a sawi hman. Ka pa mu tawh ami tiin ka lo be nghal thuai thuai a, Numami chu inchhungah kai lut nghal thuai. Ka pa va kai tho teh tiin Tetei chu ka tir zawm zat a. Chutah Numami nen thutthleng se a inngeng rial a thuin a kut chu ka vawn sak reng bawk. Ka pa chu room atangin tho phang tak chuan a rawn chhuak ve hnak hnak a. Kan boruak vel chu ka lo hrilh nghal zung zung a, chutah Numami nu leh pa pawi kan sawi ta a ni maw? A va pawi tak em? rawn ti bauh bauhin Numami chuan tihdan kawng dang a awm si lo a ni tiin ka pa chu a lo chhang ve vat a. Ni e, ti zawi deuh supin ka pa chuan, Ka mutsan leh ang che u, chaw te i ula, mu hahdam rawh u tiin room lamah chuan a kal leh ta nghal a. Tetei chu chaw ei siam turin ka hrilh nghal zung zung a, chaw kan ei kham kan inbual zawh meuh chuan zing lam dar khat a lo ri deuh thuak tawh. Nu Mami nen chuan thutthleng seiah chuan insi rialin kan thu a, a dara kuah pah chuan i mut a chhuak tawh em tiin ka en reng a. Chutah a zak tih hriat taka a kunna chu rawn dak chhuakin, Chhuak lo ve, i chau ngawt ang, i rawn kalna a thui si a rawn ti ve leh a. Chutah nu mam, i tel lo chuan ka awm thei tawh lo a ni. Ka phu lo che tih pawh ka inhria. Kei aia nuamsa a siam tur che pawh mi tam tak an awm dawn. Mahse ka thlah thei si lo che a ni tih pah chuan a khabe chu ka zuk chawi kang a, Upuite nawmsakna leh sum leh pai ai chuan min hmangaihna leh ka tan engkim i huamna hi a hlu zawk asin a rawn ti ve sup a, chutah a hmuiah zuk fawp zeuh pah chuan. Nang leh kei hi tumah min then hrang lo ang. Thihna chauh lo chuan tiin a hmaia uar zawk chuan ka zuk fawp leh a, a beng bulah zawi te chuan mu tawh ila ka ti sap. Min rawn melh ralh pah chuan umm a rawn ti ve leh. Ka kai tho nghal a, room lamah chuan ka kai lut nghal. Inphelh mawlh mawlh pah chuan khumah chuan ka lawn kai nghal a, boxer nen chiah ka mu chu min lo en reng. Nu mam lo kal rawh, i mu ang hmiang tiin khum sira ding ngawi reng chu ka han melh chho a, chutah zah hmel tak chuan a rawn thu thla riai riai a, Zak mah ta che, engmah zah tur a awm hleinem tiin a lam hnaih zawng chuan ka tawlh vat a. A kuta vuan chung chuan ka kawi mu riai riai a, ka ban chu a lu lamah dah pheiin ka kham tir nghal zat a, kuah chiai chung chuan zak suh aw, ka ta chauh i nih zia zah inah hian ka lan tir ang tih pah chuan a hmuiah bawk chuan ka fawp leh nghal vang vang a, ka lei chuan a ka chhung chu ka hawl sak nawk nawk a, duhthawh deuhin min lo chhang let ve tan tan bawk a, chutah a dul lam chu zut sakin a kawr chu ka phelh sak nghal mawlh mawlh a. A bra chu hmeh pelh sak nghalin a lo inhup ve ṭat ṭat na a, a kut chu la kian sakin a hnute var no nalh tak chu ka ṭham sak nghal bawrh bawrh a, Upuite ka la ti ngai lo a nia, a rawn ti tham ṭiak a, ka hria alawm, a na rei lo ang tih pah chuan ka chet zawm nghal mawlh mawlh a. Thaw ham ham pah chuan nu Mami lam hawiin, Enge a? ka va ti sup. A lo la thaw hlep hlep pah chuan a na a rawn ti chhuak, ka lo nui huk a. Enge? A na lawm a rawn tih zawm lehin a lehpekah chuan a na tawh miah lo vang tiin ka va kuah hle hle a. Lalrinfel rawn chhuak nghal rawh tia rawn au thawmah chuan ka muhil chu ka harh zawk a, nu Mami pa aw a ni tih ka hre nghal. Ka phone a sana chu kan en thuai a, zing dar nga vel a lo ni. Chutah nu Mami mutui lai chu en leh zeuh pah chuan, Nu Mam, I pa te an rawn kal ania tiin ka sawi harh a, ka van khawngaih tak em? A muttui teh reng nen chutah rawn thu chhuak vatin tlan chhia ang a rawn ti nghal thuai a. Lalrinfeli kha rawn chhuah tir rawh u, a nih loh chuan ka rawn kek chhuak ang. Kut thlak kher a tul dawn ami tiin a pa chu choka lamah chuan a rawn tawng lung lung a. Kan chhuak chiah chu nu Mami chuan ka kutah vuan chung chuan ka hnung lam. Ka hnung lamah thi daih chuan min zui chhuak a, chutah numa mipa leh a ufaka leh mipa pakhat palian lam sanei lam deuh hian ka pa hi an lo din hual a, min rawn hmuh ve leh mihurnu rawn kal nghal rawh, i chhungte min bumin he tingtlang pa, he thingtlang pa mirethei hi ka um e te i ti vel a maw? I nu leh i pa hian i tana tha lo tur hian engmah sawi Engmah sawi kan nei ami? a rawn ti nghal phiar phiar a, chutah nu Mami chuan ka ban chu rawn vuan nghet sauhin, Hlau suh ka lo ti sap. Lalrinfeli saw va hnuk nghal rawh tiin a fapa Faka chu a melh zeuh va, chutah Faka chu thu awi takin kan lamah rawn phei pah chuan min bum khang lang a, duh lo eng ang mah la i haw dawn tho tho, Ka hnuk thleng tho tho dawn che rawn ti bui buiin Nu Mami chu a banah rawn vuanin a pawt nghal dawr a, chutah Nu Mami chuan ka u ka duh lo, ka haw duh tawh lo, min thlah rawh tiin a lo tang ve nasa mai. Chutah Faka chuan min rawn melh pah chuan nangmah vangin kan chhungkua kan buai zo tawh tih pah chuan min rawn hnek chu a rual a. Chutah nu Mami bawk chu a pawt leh a, a banah va hmer sakin, I kut thlawn vawi hnih ka tawnna a ni ta. Nu Mami nu tapa i nih vangin i chungah zah ka ngai thin a. Tunah chuan tu kut thlawn mah ka tuar tawh dawn lo tih pah chuan ka thinrimna inlum let but but chu kai harin a hmaiah tak mai chuan ka hnek ve ta siah mai. Chhuatah chuan a tlu tawp a. Nu Mami pa rawn au thawt pahin, Ka fapa, i khawih ngam vel a maw? I hre khawp ang tiin ka kawr awmah chuan min rawn ṭham nghal tawn tawn a, chutah a mihruai pa hnenah chuan he mihring lak tlak loh hi dah ṭha rawh tiin thu a pe nghal zat a, a mihruai pa chuan min rawn pan chhur chhur pah chuan min rawn hnek nghal min rawn hnek thal nghal tawp a, chutah tho nghal vatin ka va bawh phei nghal rawk a, chhuatah chuan kan inbawh bet nghal run a, chutah faka bawk chuan ka hnung zangah rawn chhirin An pahnih chuan min khawih rawn nghal mawlh mawlh a, ka pa chuan, Duh tawk rawh u, ngaidam rawh u, a lo ti ve nghal chul bawk. Ka pa chu nu Mami pa chuan a nam thlu nghal thuai a, Tetei lah hlau thla barin pawn lamah tlan chhuak nghal bawk. Puite, khawih let ve rawh tiin Nu Mami pawh tap chungin a lo au ve chul bawk a. Chutah a pa chuan Nu Mami chu pawt dawr dawrin pawn lamah chuan a kai chhuak a. A ute min khawih rawn pawh chuan duh tawkin pawn lamah an chhuak ve nghal. Chhuata mu hlawm rem chung chuan Nu Mami te motor chhuak tur chu ka ngaithla reng a. Ka hming lam ṭawk ṭawkin Nu Mami aw chu hla takah a zuih ral riai riai a. Chhuata ka mut reng lai chuan Mawia chu rawn lan rawn tlan lut nghal thuaiin min rawn sawi nghal bawrh bawrh a. Min pawm nawk nawkin thutthlengah chuan min thut tir a, Tetein min rawn phone a, ka rawn tlan nghal a ni, i harem thianpa tiin min be nghal mawlh mawlh a. Ka tha e ka lo ti sup. Nu Mami chu an hruai leh ta nih kha. Ka veng him zo lo a ni thianpa, tiin Mawia chu ka melh ran a, chutah Mawia phone chu rawn riin Mawia chuan phone chu an chhang vat a, an inbiak zawh chuan, Thianpa, mipa i nih kha, tho la, nu Mami chu va hruai leh rawh, Zothani khan an inluahna atangin An chhuak chiah a rawn ti. Va hruai rawh, a rawn ti. Chuan ka pum dawm vang vang chung chuan ka ding nghal vat a. Ka pa hi lo buaipui rawh aw tiin bai suih suih chung chuan ka chhuak nghal a. Bike chu tinungin nu Mami te chu ka um nghal thuai a. Kawng sira car var lo ding chu nu Mami te chuanna ngei kha niin ka hria a. Chutah faka motor a lut tur chiah chu an motor chu Ka va tlan pel thuakin an hma zawn takah chuan ka ding ta run a, Numami pa chu motor atanga rawn chhuakin min rawn pan ding nghal a, ka bike chu lo race khum vak vakin Nang bawk maw? Zilhna pek leh i duh deuh a ni maw? a rawn tih chuan rum taka lo melhin ka kawr awmah bawk chuan min rawn ṭham leh a, chutah motor atanga rawn chhuakin Numami chu kan lamah chuan rawn tlan phei nghalin Ka pa, duh tawk rawh. Duh tawk tawh rawh, a tawk em em lutuk tawh. Tap chung chuan a rawn ti nghal vak vak a. A pa chuan kawk sawk sawk pah chuan, Nang kha lo ngawi hmak rawh, a rang thei ang berin pasal i nei ang. Motor chhungah sawn lo va lut rawh. Michael-a pa, ka be nghal ang a, Michael-a nen in nei vat ang tiin a fanu chu a kawk sawk sawk a. Chutah nu Mami chuan, Ka nei lo vang. Puitea lo hi chu tumah pasal ka nei dawn lo. Sum leh pai ho sakna, nawm sakna te hi eng atan mah ka ti ve lo. Naupan tet atangin i thu a kawi angelin kan zawm a, tunah chuan puitling kan ni tawh. Kan duhthlanna hi min zahsak ve tawh rawh ka pa, a rawn ti ta phiar phiar mai. Lalrinfel, nuam tin rengin ka dah cheu a, in mawi loh hlauin theihtawp chhuah a enkawltu che i pa hi tikhan min chhang vel a maw? Ti dur ti khur dur durin nu Mami pa thinrim tawh lutuk chu a tawng pawh sehchilh deuh nawk nawk tawh. Bike atanga chhukin nu Mami kut chu ka va chelh sak vat a, Ka pu engtin pawh min pawh then tum mah ula, engtikah mah nu Mami nen hian min pawt then thei ngai lovang. Eng ang a harsa paltlang ngai pawh ni sela kan inkar hi thihna chauh lo chuan min then lovang ka lo tih khum ve sak. Chutah Faka leh a thianpa chuan min rawn pan ding nghalin a pa chuan a tawk e a lo tih khum a. An ding chawt a, aw thian kharh pahin a nih leh i chhungte aiin he pa hi i thlang ang maw nu Mam? tiin a pa chuan beidawn hmel deuh chuan nu Mami chu a melh run a. Chutah nu Mami chuan Pa ka tih palh a ni min ngaidam miah suh u. Puitea hi ka hmangaih lutuk asin a tel lo chuan ka dam zo lo vang tiin a mittui chu a hru nghal mawlh mawlh a. Chutah nu Mami pa chuan, Kal mawlh ang che, i nu leh pa i unaute hi chu dam chhungin i hmu leh tawh ngai lo vang. Nu leh pa tui thlar duh fanu kan lo nei che a lo ni maw? I u Zothani pawh ka hruai thla nghal ang tiin a pa chuan a mittui a hru zeuh a. Tiru i kal ang u tiin motor lam chu an pan nghal. Min rawn tlan pel thuakin an tlan liam ta nghal vang vang a, Numami chu kuah nghal vatin ka awmah chuan a rawn bei thlawp a, a tap nghal hliam hliam. Lungngai reng reng suh engkim a tha leh vek mai ang tiin a chalah chuan fawp zeuhin kan in lamah bawk chuan ka letpui leh ta. Thla thum vel a liam leh meuh chuan inneih tumin buaipui ngai chu kan buaipui ve mek bawk a. A man pekna tur ber hi kan buaina a ni ta. A pa ten an dawng duh dawn si lo. I pa chaw dia te kan pe mai dawn a mi? ka tih chuan, Ni e, a pawi lo. Midang chhungte an awm si lo va, a ti a. Ka khawngaih reuh khawp mai. Kan titi mawlh mawlh lai chuan motor chu kan kawtah ding chatin ka pa chuan, A tur chu nge mawni le tiin kawngka lamah chuan a chhuak a. Ehe, Pu Thanga te ni rengin lo lut rawh u, a tih chuan nu Mami nen kan hawi vat. Numami pa leh a nu nen a u te ho chu an lo lut ṭham ṭham a. Ka kut chu rawn vuan vat, ka kut chu a rawn vuan vat vat a, chutah Pathanga chuan, Bawihi min hlau suh, engkim kan hrethiam tawh, min ngaidam rawh aw tiin Numami chu a rawn kuah nghal vang vang a. Puite, nang pawh kan lo tih dan leh kan lo tawngkhumna ah che kha min ngaidam rawh aw a rawn ti leh. Ngaihdam ngaiin in awm hleinem ka pu, ka lo ti vat a, eng eng emaw sawiin kan ri nghal hluai a, inneih hun tur te engkim kan ruahman nghal ta vek a. Numam ka hmangaih che ka tan engkim i ni, pialral thleng pawhin ka ta chauh ni reng rawh aw tiin a hmuiah chuan ka fawp ta vawng vawng a. Numami nena kan inhmangaihna tumahin thihna chauh lo chuan min then lo vang ti a, Kan lo intiam dun tawh chu nu leh pa te pawn tih ngaihna hre loin anni pawhin an hmangaih em em an fanu chu tunah chuan ka nupui atan min lo phalsak ve ta. Awle khati zawng kha thihna chauh lo chuan tih story kan ngaihthlak theih chu a lo ni ta a. Ngaithlatuten ngaihnawm in tih zawng ni leh ni loh te comment lamah in lo sawi leh dawn nia aw. Chuan min lo ngaihthlak sak tu te in zavai chungah thinlung leh tih tak zetin lawmthu ka rawn sawi a, story dang rawn dah leh thuai ka lo tum dawn nia aw, in zavaiin hun hman nuam vek aw le. E, kan in bai bai tawh na in hei thil thawm ri kha nia, a lo awm thin a buaithlak thin khawp mai a, in rin hman hi lo ni thin bawk si lo a, ka tiang kha thenkhat chu in beng a lo ti kham thin viau a ka hrethiam lutuk a. Erawh chu min lo hriatthiam sak hram hram dawn nia, hei awmna hmun hian a zir loh chuan a tih vak theih bik bawk si lo a, tin chhiar bahlah leh engemaw neuh neuh kha lo awm a, min lo hrethiam turin ka rawn ngen bawk cheu a, hei a ziaktu hi story ziak thang a ni lo va, a rawn ti ve tan deuh zauh a ni a, spelling mistake te leh eng engemaw neuh neuh kha a tam avang khan rawn chhiar zual leh zauh kha a awm thin a, khangah khan min lo hrethiam hram hram dawn nia aw. Ka subscriber te ka tan hian in rinawmin in fel min support tha a, min back up tha em em a, kan story ngaihthlak ang deuh hian nangni ka subscriber te zawng zawng nen hi chuan thihna chauh lo chuan min then lo che tih hi keipawh ka duhthusam ber a ni e, zavai chungah ka lawm em em a ni. Thal favang leng kawl eng ri riai hnuaia Chul mai lo se vanglai lung ngaih lai mi u Min vei ve la duh ten ka chawi nang che I thai kawi thu ting di mai zawng a tawk lo Eng dang reng reng hian lunglai a luah mawlh lo Nang ngai reng reng hian zan mu ka ching thei lo Tu dang ngai lo ten leng dun ila ka ti leh maw Kum tluang rul lung thai chang nge ang che aw Eng dang reng dawn thei hian ka mawi si lo I sak hmel mawi leh an ka nem lung dum tu Thinlaia i cham reng thin lungpui Len tlang a dang tum ni i awm si lo Eng dang reng reng hian lunglai a luah mawlh lo Nang ngai reng reng hian zan mu ka ching thei lo Tu dang ngai lo tin leng dun ila ka ti lên maw Kum tluang rul lung thai chang nge ang che aw Dawn ve thin ang che aw a riam val hi Nang ngaih i tawnah sui lunglen ka hrilh vang hian Sui lung herin ka ring lo che mi u Leng dang tang reu zawng bel lul su aw thuan pui. Eng dang reng reng hian lunglai a luah mawlh lo. Nang ngai reng reng hian zan mu ka chhing thei lo. Tu dang ngai lo ten leng dun ila ka ti leh maw. Kum tluang rul lung lu thai chang ngei ang che aw. Kum tluang rul lung lu thai chang ngei ang che aw.